Aizawlah pawh MZP in an lawm reng lai khan MSU in an lawm ve tur lo ngaih theih loh tlat te khatiang te ti reng reng suh ka va ti a. A Estheri pawh scooty pe a, scooty ka dawn dawn loh chuan ka peih lo ka ti a. Hei hi pawisa te min pe a, nakin lawkah inhlawhna tur min dil leh si nga ti kha ka ti. Sorry, LMC hi mnf sawrkharin min barh lui a ni ka ti a, an haw em em, min attack nasa em em a. An councillor te khai hlum an duh a nia, hauruang chuan. A thusawi hmasak ber dawn zanin thusawi dan tur ka la zirtir a nia. Sawrkhar hmasa ah ruahman vek tawh a ni a, engkim hi peih tawh a ni a, a draft a pawi peih tawh a ni a, tih hman loh chauh a ni tih avang khan sawrkhar hmasa in thil tha tak an lo tih te chu eh han hnial em em tur chiah khan kan ngai lem bik lo a ni. Dik taka sawi chuan ka tum ber Minister ka nih tan tir atanga ka tum ber chu District Hospital zawng zawng hi Kan thuam tha vek ang a, khawl tha kan dang a, specialist kan nei vek ang a. School hi a then chu naupang khawpui chhungah pariat lek nei te, zirtirtu paruk awm te an. Pu TBC pawh hian sawrkhar school ah ngat a nia a fate zirtir. Tin state dang nen hian intehkhin rual kan ni lo. Meghalaya state hausak zia te. Hetiang anga rawn sawi official a rawn sawi politician ho hi ka sual ve kei chu. An enrollment hi kan check nghal chat a, en thei vek a, a in register hmasa sa in lo ni thin nih chu. Health Minister sumdawnna Pu TBC Lalven chhunga sumdawnna te an tia an vawrh darh vel a, tiang sawrkhar hnathawk te an han vuipui der te hi chu sawrkhar damdawiinah chuan no profit no loss in max in tlawm takin damdawi hi ih a zuar ve ni tih kha min lo hriatsak turin ka sawi ka sawi duh nih chu. Mizorama non-government hospital hoin min han zawm duh ta tlat lo kha ka rilru hi a ha em em a, Pathian hi ka au nasa, ka tawngtai nasa a ni. Kan nupa hian kan tawngtai nasa. Kan clean lutuk a, a kar lakah khan dawt bil a awm thei tawh lo va, engkim kha a transparent a, pawisa te kha kan lo save ta teuh a ni tih kha mipuite hian min lo hriatpui ka duh em em a ni. Kan video lo thlir tu te chibai ule tun tumah chuan kan Health Minister Pi Lalrinpuiin Women Icon Award sanghin 26 a dawn an lawmna a a thusawi kan ngaithla in kan rek ho dawn a thusawi ngaihnawm tak a ni dawn a a chhan chu Department anga hman lakna te Ministry anga hman lakna hrang hrang te kha a rawn sawi dawn a chutah chuan Health Care chungchang te a rawn sawi fiah dawn a Mizoram State University Lunglei a dah chungchang te pawh a rawn sawi fiah dawn a ngaihnawm dawn a ni. Kan thlir anga kan ngaithla anga a remchang lai kan tla zep bawk tur a ngai ta ila a hrawm e ngaithla phei nghal par par phawt ang aw. Pu Chairman leh HPC Vice Chairman Pu V Malsawmtluanga te, Lunglei South bialtu mla Pu Lalramliana Upa Puia te, LMC a kan Chairman Pu Lalzuithanga leh a thawhpui zawng zawng te hming lam kim vek tawh lo mai ila, tin MJA President leh a team zawng zawng te, MZP President leh a team te, vawiina kan lawm luh thar tur zawng zawng te, party a ka thawhpui EOB te leh eh party a nihna hrang hrang chelhtu bakah party member lo kal khawm zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk hmasa cheu ni. Thu ka sawi hmain EOB mi kha thar lawm elected luhna OB. nei ta phawt ilangin hei ih kei chu mi sawm hi ka peih khawp a, chawngah pawhin ka sawm ka sawm thin a, a duh lem hlei lo mahse min do lem lo a, chawng chhuahna hi nasa taka min promote tu ka ti ve lo thei lo a chhan chu Zonet ah khanin Interview hun min siam sak a, khat atanga min hria kha ka thiannu ka kawm ngeih ve deuh pakhatin min hrilh danin khami tang khanin 60 percent in i up tawh min rawn ti a ni. Tahan kan tla zep lawk, media hi an tangkai khawp a, midangte promote a, midangte a chawi sang a khai chhuak thei tur hian chuvang chuan a lehpek zel a pawh nachang hi hre ta ila a tha viau awm e. Khatiang platform kha nei lo ta ila mi tam tak khanin keimah pawh kha tunge ka nih ve mai mai mla nih ve chak hrim hrim vanga helai lo kal te pawh hi ih ka ni ve mai mai turah te pawh khan an ngai anga mahse ka in express na ka rilru tak tak a ram ka vei na kha Ih, ka insawi chhuah theihna hun a lo awm ta a, mi tam takin khat atang khan min lo hriat phah a, a ropui ka ti em em a, tin Lunglei MJA te hi mak deuh chu inpawl nihna tumah ka hre miah lo mahse min support em em vek a. Pu Thanghminga te ang te hianin a chanchin bu hi min rawn thawn peih khawp a, Pu Lawmte phei chu a chhuah apiang hian a ni ringawt mai. Khatiang khan hei Zonet te chu kan lo follow a, kan hmu vek ta a. Sangtea ni se chuti bawk a nia, Sangtea pawh hi ka sawm nasa mahse ka keuh thlu thei ngang lo a, mahse min do chuang miah lo a, tha deuh hian min thawhpui a, a lawmawm hi ka ti tak zet a, lawmthu ka sawi hmasa duh a, tin hei I MZP hruaitu tha tak tak a thar te kan han nei leh ta a, Pu Lalhmingmawia leh thawhpuite zawng zawng lawmpuina ka hlan duh a. I MZP hian an issue an tih ngei ngei ngai thil tam tak hi a awm rual hian an huang lo han dai chang te pawh an han nei a, mahni pawh remruat a ka va hau leh bawrh bawrh a, tlema intih awm chi deuh hi chu ti ula intih loh chi hi ti lo ula ka tia a. Entir nan mai mai heng eh top ten lawm chungchangah te pawh lunglei te pawh an han lawm leh dawn a, official in puang lo mai la. Aizawl ah pawh MZP in an lawm reng lai khan MSU in an lawm ve tur lo ngaih theih loh tlat te khatiang te ti reng reng suh ka va tia. Kei chu khatiang a mi hau chi kha ka nia, ka bula awm tam apiang in ka zian hria mahse Ka tih ni chu dik tlat zel a ni tih hi ka sawi duh a ni. Pu MST khan zan khat zan khua deuh thaw kan inbiak chu a chang leh kan inhau a chang leh kan infak a, chumi chumi zan chu ka la hre reng a. MST hi chu pazai dam ngang hi a nia, eng ang pawh hian han ti la a tawngkam hi a awki hi a san ngai lo hrim hrim ta, kei hian ka duh hun hunah ka san a, mahse vawiin ni thleng hian Tha tak mai hian kan han thawk dun thei a, a lawmawm ka ti a. Pu Papuia te hi kan han sawm rei khawp a, ih a vawi khatnaah kan sawm beidawng thak a, chuan a vawi hnihnaah inthlan zawh hnuah kan han sawm eh kan han sawm chhuak leh thei kha a ni a. A lunglen thlak ka ti, helai kan han luah ni kan phur zia te, sum kan neih loh zia te, ah candidate ho hian kan han thawh ah chuan Party worker te leh kan hruaitu ho khan an rawn thawh ve den den reng a, khatiang khan bul kan tan tak meuh meuh a. Mahse Lalpan kan thawhrimna te, kan theih pa tawp kan chhuahna te mal min sawm a, Mizoramah rorelna ah Mizo duh Mizo mipuite duh dan te au ve chhuak thei turin in aiawhin Assembly House ah te min han thut tir ve ta hi in zavaia min support na ni tih kan hria a, lawmthu kan sawi hmasa a ni. Tin, i lawmluhna kan neih hmain vawiin hi a bik taka special taka ka tana Southern Headquarters in hetiang hun an han hmang hi Ih, a ropui ka ti em em a, keimah te pawh hi ka lung te pawh a chhe deuh zawk a, ka thawhpui ten heti tak mai a min han chawi mawi chak na Pu Fakana rawn tih phei chuan aa zahthlak ti vak vak lo ang, ih sial talh te kha rawn sawi e kha phei chu ti reng reng suh zahthlak, ih Aizawla hei an ti nuai nuai tawh a, a thawm pawh reh tawh a, khati lai mi in ram an vei lai a, nasa taka an thawh lai a. Hetiang ang a huau huau chi lo ti lo ti chu Pu Faka a zahthlak ka ti em mai. Chhung inkhawmnaah khan mi sawm lem lo ula, ih citation min pe duh te chuan min pe ulangin chu bak chu ka phut lo reng reng ka tia. Pu MST hian ih award ka lak ve leh khan ih lawmsak che ka duh a, sial tal emaw eng emaw kha a rawn tia. Fiamthu deuhin a Estheri pawh scooty pe a, scooty ka dawn dawn loh chuan ka pei lo ka ti a. Chutiang te chuan kan infiam mai mai a, khitiang tak tak hian an tih pawh ka ring lo a. Nizanah lah khan kan unit chuan Mari unit hoin chaw eiah kan sawm ve duh che an ti a. Ka zuk ka zuk sawm a, icon kha min lo lawmpui niin citation mawi zet leh pawisa tam tham ang reng fe kha min pe a. Hei hi pawisa te min pe a, nakin lawkah Inhlawhna tur min dil leh si nga ti ka ti a, chutiang deuh chi chu ka nia kei chu thil reng reng va kher let a ih enge ni dik ve deuh duh hi ka nih vang hianin tichuan vawiin hi ka phur em em a hei peka chen kual hi sangkhat zakua 13 nge ni Bangalore in lo zin erawh 2013 khami ah khan kan inhre tan tawh a an thlen in tur te ka lo buatsaih a tuai te te ho nen hianin pawr ve ang reng tak khan an lo chhuk a tichuanin kan lo dawng sawng a chuta tang chuan kan inhria a kan inbiak kan inbe ve thin a M_Z_P an bansan dawn khan kan pawl ah ka sawm ka sawm a ka sawm thlu thei lo reng reng a. Chuan eh englo Hruaia hi lo kal em aw Hruai lukawlh a kan ti mai a han ding ve reng reng teh Hruaia aw aw ani pawh saw aw mnf ah thawh hlawk tak a nih thin kha ani thu rawh le ka sawm ka sawm a ka sawm thlu thei lo bawk a tin a pui lo kal em. Kalmuan ding ve reng reng teh se. Aw saw Mahila ruh lutuk saw. Aw lo thu rawh le. Ka sawm char char a kan chhungte pawh nia ni phei chu kan pa te khawl hringpui Pathan sei fanu nia. Ka sawm hlawhtling thei miah lo. Lalnuni lo ding leh teh se Mahila hotunu kha. Aw saw pawh saw a ni bawk a. Thu rawh le. Ka sawm ka sawm Lalnuni phei chu sawm pariat atang khan a lo leng der der a, min vote dawn maw ka tia min vote leh duh chuang reng reng lo. Khatiang khan ka beidawn vek tawh hnuah hianin ti hianin Lalpan a hun a tia chuan ka duh duh mihring te kha min rawn khawm luh sak a ni, a ropui ka ti em em a. Tichuanin hmanni khan ih Lalhma hi a rawn inkhawm ve em kan LC thar kha. Lo kal lo tlat mai a kha kha a hmanhmawh lutuk a min lo nghak ve lai te lu a chak tawh lutuk a an lo lawm lut hmasa tawh a tin ih Zobawk ah hian sawm 12 ka nei a ih LC member pawh an la nih loh lai eh eng nge ni mnf ah nihna sang tak an neih lai Pu Hruai an ding ve lawk teh se Pu Hruai hi te hi aw LC member kan kan LC chairman a nia. Aw thu rawh le Mamuani khan ding ve lawk teh se. Aw Mamuani he te hi. An ni pawh hi a kan sawm nasa khawp a. An duh lo chung chung pawh ka va lut ve ngat ngat an inah hian Pu Hruai phei chu vawi khat kha eh a lo lut dawn maw ka tia. A ni mi lo bum daih a lo duh leh reng reng lo kha lo nia. Mahse tunah chuan LC te min rawn siampui tawh ta a ni. Tihianin eh ral khat atang ten kan inbe reng a, tin ka van neihna em em chu block hruaitu ka nei tha a, unit hruaitu ka nei tha a, tin councillors pali an awm ta a, councillors pali te hian khawpui chhunga mi hi unit leh block te bakah min lo vil sak tawp mai ni. Eh tichuanin an lo vil tawp ta a, engkim mai hi arrangement an lo siam a. Mla fund a thawh ngai pawh kha unit te nen an lo in coordinate a block te nen tikhan an lo ruahman vek a, engmai ka hriatpui lo reng reng keimah hi chuan hriatpui hman pawh ka ni lo a. Chutia ang chuan lungpui zawlah hian kan chak thei lo reng reng a, kan inthlan hmasak ber khan vote 52 kan hmu a, kan zak ve lutuk a chhan chu vote kha tam ve em em 52 lek han hmuh kha chu chuan kan han inthlan leh pawh khan kan chak chuang lo a. Mahse tunah hian lungpui zawl atang hian an rawn lut ta hum hum a, niminah Pu Thala te Pu Thlenga te hoin min hrilh dan kha chuan hmanzana min hrilh dan kha chuan lungpui zawl chu a kan ni deuh vek tawh an rawn ti mai a ni. Tichuan vawiinah hian hei a bu in a ziak en tur a awm vek a in duh chuan mnf atang te neutral leh INC atang khan Membership fee pe thlap hian mnf atangin mi 133, INC atangin 103, neutral atangin 189, a zavaiin mi 452 hi kan lawm lut dawn a ni a. Tichuan Block one atang bik hian Block one chu khawpui chhung hemi unit panga hian ni ta a. Unit pakhat saw chu mahni lawkah kan lawm luh teuh tawh avang khan an tlem deuh a, chuan ih farm lam hi an tel ve chiah lo tun tumah chuan block block two lamah hian ah mi 392 an ni a, kan lo kal dawn thleng khan hei hian membership fee pe leh lo ziah belh rawh an rawn tih zel avangin kan peih lawk thei lo a ni. Tichuan vawiina. Mi thar kan lawm luh tur atanga lo kal remchang thei apiang te kha han ding phawt mai teh ule. Mi 425 atangin heti zat hi an lo kal thei a, a har em em a kal hi inhriat angin ih politics a rawn luh thut te hi tam tak tan chuan a zahthlak duh a, pawl Han sawn thut te pawh i zahthlak duh a, an avoid deuh hram hram chu ti chung chung chuanin hei heti zat hian lo kal thei a. Tichuan kalphung thar mipui sawrkharah Zoram mipuite thatna tura ka thawhpui leh kan party na kan thawhpui atan vawiinah hian lawm takin heng zawng zawng te ka lawm lut e. Chhuah ule nakinah hian lawm luh thar. E, mi pahnih pathum vel tan chuan kan hotute hian eh an hawng turah thusawina hun an hawng turah ka ngai a chumi hunah chuan thu an thusawi te an lo luh chhan te pawh an la sawi ve ang a tichuanin vawiinah hianin. Tah khan kan tla chep lawk ang e ahh lawm luh thar te atang khan thusawi hi chutah hian a lang dawn chiah lo va umm khami chinah khanin lawm luh tharah khan mnf atangin 33 Congress atangin 3 leh neutral atangin 94 an lut a a vai 425 an lut a mnf atang leh Congress atang an lut hi chu Umm lo hrethiam phawt ta ila a chhan chu party lo awm tawh sa, party lo inhmang tawh sa leh party kalphung hre tawh sa atanga party tha zawk ni an rin an lut ah han ngaihsak ta ila. Chutiang ni lo neutral atanga 94 teh meuh mai an han lut a hi ngaihtuahna lo awmah chuanin Party mi leh sa va nih hrim hrim ve duhna va chak ve na hi thil awm ve thei a ni a, chumi rual chiah chuan min thil tha an ti a, thil tha titute zinga tel te leh engtik ni emaw chuan chu mi kha mi chu kan ti asin, chu mi kha mi kan tih lai chuan kan tel ve asin tih a sawi tur ve hrim hrim pawh han tel ve kha thil awm ve thei te pawh a niin kan lo hria a, chu chu ka rilru ah a lo awm a, a tha hrim hrim. Party awm miah lo hi tun hnaiah hian ti teh ang, zpm an awm hnu hian party a tel ve chak tlat hi an awm chho zel ta te pawn an lang a, heti lai hi chu thil tha kan duhna vang te leh zpm party hi nghet leh zual se kan duh vang te pawh thil ni thei tur te zing ami a ni a, chumi piah lamah chuan heng hi chu engemaw chen a hahdam thlak a hahdam thlak zawng atanga thlir chuan Tun hma pawhin ministry liam tawh zawng zawngah pawh ruling hi chu kan bel tlangpui thin a ni tih te pawh kha kan rilru awm ta se la a tha awm e. Vawiinah hianin ih kum 2023 khan Municipal Council kan inthlang tur kan mang an zia kha kan sawi anga khatih lai khan kan party hian Municipal awm tur hi kan accept thei lo ni. A chhan chu kan party office ah mi tam tak an lo kal a, NREC a bo tur hi kan duh lo. Mi rethei kan tam lutuk a, chuvang chuan ti lo mai rawh u ti te party tang ngei ngei pawn lehkha rawn ziak te an awm thin a, kan ngaihtuahna hi bing em em a. Tukhat chu ih Southern Headquarters chhung inkhawmah thu ka sawi a. Enric hi ah sorry LMC hi mnf sorkar in min barh lui a ni ka ti a, an haw em em, min a tak nasa em em a, Pi Lalrinpuiin hmasawn a duh lo min ti a, a dik ve tho na lai kha a awm a ni. Khawpuia han luh thut kha kan zo dawn lo a hriatna lian tak kha kan nei a, chumi vang chuan vawiinah vawiin thleng pawhin hau ruang te chuan khawpuia awm an duh lo a, Chief Minister te an rawn hmu a, ka hnenah pawh an rawn sawi zing tawh. Khatiang khan an councillor te khai hlum an duh a nia hau ruang chuan chuti khawp chuan an duh lo a ni, an la duh thlawt lo a, Zobawkah te pawh hianin Enrek hman theih tawh lo vanga hreawm ti mi tam tak an awm a, amaherawh chu khawvelah hian hmasawnna in a ken thil tam tak a lo thang lian a, chutiang chuan sawrkar hmasa in ruahmanna fel tak siamin LMC a rawn din ta rup a, kan han inthlan dawn khan kan huphurh lutuk a, kan tawngtai mawlh mawlh bawk khup te hian ka tawngtai thin, ka tawngtaina berah chuan Lalpa. Hnehna kan chan theihna turin candidate tha min pe rawh kan ti a. Tichuan mi hrang hrang kan rim a, ah khawtlanga parawn deuh deuh te tunge kan kan candidate ang tiin kan rawn a, ih tin kohhran mite kan rawn a, yma te kan rawn a, MHEP te kan rawn a, chu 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 tha ang an tih te pawh hi alo an lo inang lo fai vek a ni. Kan mang hi ang em em a. Thlifim ti tin chi tin rengin kan thlifim a, tichuan kan han thlan chhuah te kha mipui tam tak khan in naupang ih in thlan chhuah hi an naupang em mai an tling zo lo ang an tia min sawi hnual sak leh a, kan rilru hi a hah em em a ni mahse kan thlan chhuah tawh atang kha chuan kan theih pa tawp kan chhuah a kan tawngtai bawk a. A eh mahni inthlang tur mla inthlang tur ang chiah hian in zawng zawng hi kan lut a ni mai party hruaitu te kha chu kan kal nasa em em a tichuan umm result a lo chhuak ta a kan beisei bakin lunglei mipui te khan beisei an lo nei a sawrkharah khan an lo beidawng a. Sawrkhar thar lo thleng ta se, chu chuan Lungleiah hian regional feeling kan neih thin, thlahthlam kan nihna te hi a lo an lo ti reh ang a, chung ho chuan hmasawnna thar min thlen ang tih kha an lo pu daih mai a. Ward number one an han chhiar a, tluang tluangin General Ward ah a ding si. A thusawi hmasak ber dawn zanin thusawi dan tur ka la zirtir a nia. Chuanin khatiang khawpa kan hlau tho chung khan tluang tluangin kha vote 200 vel bawr khan an tling ta tlat mai helai hianin Lalpa kan lawm e kan tia kan zuang vak vak a. Tichuanin a dawttu an lo kal a, a tling an tling zel an tling zel an tling zel a. Chuanin a tawp thleng ka kan han ngaihthlak chuan an lo tling zo vek ta a. Chumi ka rilru hmasa ber Pathian hian lawm thusawiina kan neihna a, ka tawngtaina ka la hriat reng chu Lalpa Lunglei mipui ten kan lakah beiseina an nei a, hemi hi ti bei lawng dawng lo turin finna leh thil tih theihna in kan councillor thar zawng zawng hi thuam ang che tiin Pathian hnenah anmahni kha ka lo hlan a ni. Tah khan kan tla zep lawk ang a, a chhan chu ni election dawnah hianin Kan candidate te tur te kan thlang thin a party a tin ten tun hma phei chuan politician ni lutuk lo deuh entir nan sorkar officer pension tawh te mi hming tha kan tih ang chi te kan thlang thin a kawng leh lamah chuan tunah chuan thil hi a inthlak danglam ve hret hret ta em ni aw Zoram politics khawvelah hian tih theih tur te a ni a sorkar a lo tel hrep tawh lo, retire tawh lo, pension tawh te hi fit tawh lo deuh va hmuhna te hi a han awm chho ve ta a, thalai viak tha zawk ah inzir ngai rau rau pawha ngaihtuahna la chak zawk te tan hianin kawng hi a inhawng ve tan tawh em ni aw tih theih tur te a ni a. Nula Baryli FTH lamin an kawmna ah pawh khan a sawi a, kan vanglai tha Kan chak lai tak hi a pawimawh a ni, politics khelh nan pawh hianin zin vei vah te a ngai nasa si a tih te a rawn sawi a, khang ting te ngaihtuah kha chuanin thalai te tan hianin Zoram politics khawvel ah hian hmun hi a awm ve zel ta niin a hriat chhoh zel dawn a, chu mi piah lama pawimawh ah chuanin sorkar ah te a han awm a, thil kalphung a kal hmang te an hriat rualin an va hrawn leh tur party tena zir loh chuan ah eng nge eng hlemhletna han luh mai te pawh thil awlsam tak a ni a, chumi nih rual chuan sorkar an awm lai pawh hlemhletna a lo lut tawh sa te an nih ngat phei chuanin eng amaw zawng tak chuanin thil buaithlak tak thil hau tak tak pawh a then theihna zawk te pawh thil thleng thei a ni a, chungte ni vang chuan thalai zawk te viak tha zawk te leh Tunlai khawvel thangthar mila inher rem thiam zawk zel te tan pawh hianin a hun kan siam sak te pawh hi thil tha a ni. A zel awm e tih kha ka rilruah chuan a lo awm a, LMC lama han inthlanah pawh kawng leh lamah chuanin han solid em hi chu tumah hian eng inthlanah mah hian an beisei ngam lova, chutiang a nih rualin ZPM kha khatih lai khan an la sorkar miah lo a, state ah khanin khati chung khan LMC lamah chuanin ZPM khanin solid in ward zawng zawngah seat an han la vek thei ni a, hei hi chu politics history ah Mizoram political history ah chuanin ngaihnawm pawl kan ti dawn nge nia hriat reng tawh tur te zing ami pawh a ni zel tawh awm e. Chu chu ka thinlungah hian a awm reng a, theihpa tawpin keini pawhin mla ho ten coordination kan nei tha a, Ih kan vanneihna em em chu party leh ih local council kan neih zawng zawng leh LMC te mla te hi kan coordination a tha em em a, hnathawh tur kawngah te kan thil tihna kawng hrang hrangah hianin kan coordination a thatna hian kan party ah inpumkhatna a lo nei ta a, a tirah kha chuan an thiam bik lo a chhan chu ih naupang te te An la ni a, lehkha future bright deuh deuh tur kha ih sawrkhar hna te pawh zawng dawn se ti thei tur kha kan han capture tawp kha a ni a, party ah khan an la awm ngai si lo, an innocent lutuk a, chuvang chuan party a va tel chin tur te pawh khan hre lo a tichuan hei an inzir chak ka ti hle mai tunah chuan party te an ngheng thiam em em a, ih party te nena an relationship te hi a lo tha em em a ni tih hi kan zir chho zel hi a lawmawm ka ti em em a. Hetah hian ahh Lunglei mipui te pawhin eh kan kan laka rinna innghahna avang hian kan hre ve reng cheu a ni tih kha ka han sawi duh a ni. Tichuanin eh chung avang chuan dik taka sawi chuan Tuaite te ho te hei Chawnga te RR a te Lunglei tana mi thahnem ngai ho chuan Moses a te pawh an ni a. Lungleiah University awm ngei ngei tura in duh kha. A tirah khan min rawn dem deuh tih pawh kan hria. Mahse, keini khan Mizoram University bill kha an rawn lut thut mai a. Chuanin khami hma khan Puma Thlana'n min ko khawm a, ih Champhai hoin nat takin an nawr ve avangin an sawi dan zawng zawng khan kan hnial thla thiam lo a ni. A chhana chu a sawi dan khan sawrkhar hmasa ah ruahman vek tawh a ni a. Engkim hi peih tawh a nia, a draft a pawi peih tawh a nia, tih hman loh chauh a ni tih avang khan sawrkhar hmasain thil tha tak an lo tih te chu eh han hnial em em tur chiah khan kan ngai lem bik lo a ni. Dik taka sawi chuan sawrkhar hmasain an tih zawng zawng han Han pawh chhiat rum rum ang chi te kha i ti lo ang u tiin Legislature party ah te pawh kan lo sawi kan lo sawi tawh sia, kan hnial thiam dan kha tawk lo ni. Amaherawh chu in rawn tang a, keini pawh kha kan rawn harh chho tial tial a, nasa takin kan fight a, Mathlana hnenah pawh kan kal kan kal, CM hnenah pawh kan kal kan kal, mahse ih Rin ai khan a sawt mawh a, nikhat kha cabinet meeting kan nei a, chutah chuan ih AOB ah agenda ah ka thawh thut mai a ni, ka thinlungah khan a rawn lang thut mai a, tichuanin ih ngaihloh lamah min lo ngai lo ula, hei kan pass vek tawh chu ni mah se langin he thil hi lunglei hian LMC min pekna hi a chhan a awm a, regional feeling nasa tak ngaihthah kan nih tawh avangin. He thilah hian kan pe lo leh zel a nih chuan keini ho mla saw chuan chance kan nei tawhin ka ring lo. Kan ti deuh tawl ta a ni. Chuanin kan tih kha ka minister puite chu an hming ka sawi lo ang. Pahnih hian nat tak maiin ka rin loh deuh mai hian min rawn tan ta vak mai a. Tichuanin nat taka min rawn tan kha awlsam tak khan kan ti tlu ta der a. Chuan i zep hrih ang u, CM lung leh kal dawn tho sia, va surprise rawh se, va present rawh se kan ti ta a. Khatah khan inhnialna tam em em a, agenda pawh khan kan han ziah lawk ngam lohna chhan kha surprise kan duh vang kha a ni a. Keimah hi cabinet meeting ah member ka nih avang ka hre chiang a, khalaiah kha inhnialna tam tak awm thin a kha ih a chiang a ni tih kha kan ngaihtuah ngei a ni tih kha ka han sawi duh a ni chu. Tichuanin. Tah khan kan tla chep lawk ang point dang kal hmain Mizoram State University bill chungchang kha kan hria ang a pass tawh a ni a kha pass tawh 2025 a pass tawh kha 26 ah khan rawn put luh leh a ni a tah khan tih fel kha a ni ta a heti laiah hianin ah Pirinpui rawn sawi ang tho khan ministry kal tawhina an lo tih Tam taka hi han thiah rum rum te, han tih chhunzawm duh lova hi engemaw chiangah chuanin ram hmangaih lohna ziah hian ngaih theih thil te pawh a ni a. Tun hmain Pu Thena hun laiin Bairabi Hydel Project te pawh ruahmanna kalpui tawh a ni a, amaherawhchu tute emaw ministry khanin an rawn tih chhunzawm duh ta lova, power ah kan intodelhna tur tam tak kha a hnufum phah a, kan hnufum phah a mi ai bakin kan khawtlai phah a ni tih te pawh khan han sawi ta ila, a ministry te kha chu inhre tho va, a chungte chu a ni a ni. Tichuan Mizoram State University te pawh Aizawl a dah tur a tih tawh kha a ni a, amaherawh chu ruahmanna te an siam a, ministry kal tawh ina a lo tih tawh kha Assembly House ah pawh an pass tawh a, amaherawhchu heti lai zpm sorkar an ngaihsanawmna ka tihna deuh chu an lo tih tawh, an lo rel tawh pawh an thlak leh ngam, ram tana tha tura an hriat a an inher dang leh an inher danglam leh ngam hi kei chu a huaisen thlak ka ti a. Tam takah chuanin ministry thenkhatah chu an tlak phah fo te pawh a ni reng a ni. A chhan chu ih vote an duh avang te, tlin an duh leh avang te a tiang thil hrang hrang hi tih a ni ve thin bawk a, an nia hi chuanin ram tana tha zawk tura tih niin a lanna chen te pawh a awm a, chuti lai chu a ngaihnawm lai te pawh a ni a, chutiang lo thil hrang hrangah a sawi tur te pawh tam tak a awmin a rinawm a, Chief Minister te an campaign lai pawha an thusawi tam tak tun hnua an rawn bei leh lehna thil tam tak te pawh hi a awm a. Kan sawi thin a, tun hnaiah te pawh Instagram lamah te kan han hmu a, Chief Minister motor te amah zuitu hi an tam thin tih chungchang te pawh hi beih nan te pawh an rawn hmang leh thin a. Heti lai taka hi chu kan hriat atana pawimawh chu protocol hi a awm a, dan kalhmang leh kalphung a awm a, tah chuan Chief Minister hi a zui ngei ngei tu tur hi an awm a ni tih kha kan hriat a ngai a, a zinna tura zirin a programme a zirin Department mi leh sa te kal tel ngai a awm a, official kal tel ngai an awm a, Minister zui tel ngei ngei tur ang chi kha an awm ve bawk a. Chutiang chiah chuan party lama mi leh sa te zui tel ngaitu tur ten awm a, a PSO ten a awm ngai a, ah khatiang hrang hrang te kha department ah INPR te pawn an zui te pawh a ngai khatiang hrang hrang a nih avang khan kenina an insawi angin an awm lo kan lo ti thin lai heng emaw zawng tak chuanin ah a nihna chen te chu awm tho mai thei amaherawhchu chu a nihna tak tak sawi chuan Mizoram hi international boundary Myanmar leh Bangladesh in min kar che a ni a, chuti chungin kan CM te hi bullet proof car ah pawh an la chuang lo hi chu engmaw zawng tak chuan kan state kan ralmuan rah vang te pawh a ni a, chutiang ni loin tlemin han buai deuh ila chuan kan CM te hi bullet proof car an chuan ngaih hun te pawh a awm dawn a, chutiang chiah chuan pilot te pawh tun aia eng nge niang Ropui zawkin kan ti dawn nge niang, silai tha tak tak te nena inhung lang inpho lang a, flag sen te tar a, a tlan fur fur tur ang chi dinhmunah hianin kan din ngaih hun te pawh i lo awm thei chu ti lai chu a hun leh a hmun mil zela an insiam remna lai hi kan lo hriatthiampui hi a pawimawh khawp mai a, kan Chief Minister motor changkang ah chuang lo ang tih nuaih 30 man hi changkang man to hi kan ti em em lai hi kei chu mak ka ti a, tuna Tamil Nadu Chief Minister thar Vijay te hi ani chu politician a nih hmain actor te an ni a, milar an ni a, an car thenkhat te chu nuai 20 man te a ni a, Toyota Vellfire te chu chutiang te chu an nih avangin kan dinhmun mil zel a tul leh remchang ang apianga kan sorkar hi a insiam rem loh chuan hma kan sawn tak tak thei lo a ni. Kan bill lo pass tawh sa te Dan anga kan lo neih tawh sa te pawh a fel hlelhna, a dik tawk lohna, famkim tawk lohna a awm a awm zel dawn. Khawvel changkanna mila kan inher rem zel pawh ngai dawn a, chutiang hunah chuan kan lo insiam rem zel dawn a, chuti lai chu sorkar huaisen an nihna zawn te leh ram siam that an duh tak takna zawn te mahni insawi ang pawha an awm theih lohna tur khawpa ram tana tha tura ke an penna zawn hi kan thlir thiam a pawimawh a, chutiang ang ni lova an lo eiruk te leh Kut tling lo taka an ti kan hmu, kan thlir a, kan lo hria anih chuan chu zawk chuanin inthlan leh zelna turah pawh an dinhmun sawi nghing theitu tur a ni dawn a. Tun a hnaia opposition tena a han beihna hrang hrang hi chu kei chu a tling tawk lo deuh maw hi ka lo ti thin a, chuti lai chu kan han sawi thui deuh duah a nih chu. Tin, ih hei chhim lamah chuanin Kan vei em em pakhat sawrkhar hmasa atanga ruahmanna lo awm Engineering College te kha opposition lai te chuan sawisel tur hlir kan zawn kha in hre vek ang a, Engineering College hi kan han tlawh sek a nia, pialthleng te kan tlawh a, kan kal a, motor kawng kha a tha lo em em chuan kan va thleng a, a hmun chu lo nuam em em a, building tha tak tak an lo sa a, mahse Eh, han tih ngaihna, han ran ngaihna awm reng reng lo kha nia, a chhana chu pawisa kha quarter sakna tur te, a kawng siamna tur te, eh tui pawh luhna tur te, eng pawh luhna tur te kha engmah kha a include ta si lo a. Tichuanin kan sawrkhar atangin nasa takin hma kan han la chho a, hei kumin academic year ah chuan ran theih turin kan siam a, tlawh tur ka ngah lutuk avangin Pu MZ Pu MST te ho tlawh hi ka ring tawp a, a thlalak te ka hmu ve a, tukinah ka PS chu ka aiawhin han kal ve hrim hrim teh ka tia tluang tluangin nen an han kal bawk a, a hmun that zia te an rawn sawi a, thlalak te an rawn hawn teuh a, video te hetiang te pawh hi kan han ran thei tur hi chhim mipui ten kan chhawr nasa em em dawn a. Mizoram University kan han Administrative Wing kan han nei anga, hei pawh chak takin hma kan la a, e tunah mahni lawkah Aizawl mihlun ho te chuan CM te an han hmu a, e in hria e AMC pawh min beih nan an hmang, amaherawh chu keimahni party bika mla te hi chuan min thlawp vek a ni tih hi ka sawi duh tlat a ni. Chuvang chuan kan sawi hnawm pawl hi pakhat mah hi ka beng hriat an la awm ngai lo a, chuvang chuan kan party hi chuan chhim lam hrim hrim hi a ngaihtuah tha a ni tih hi ka sawi duh bawk a ni. Tin chu bakah chuan kan damdawi in hi ka sawi duh a, ka han minister chiah khanin maiden visit ka rawn nei khan, A civil hospital kan tlawh kha department ah eng nge ni doctor a kha awm lo kha specialist kha an awm nual mai a, a bik takin ENT te kha kum hnih an lo nei tawh lo a, tichuan hnahthial ah OT pawh an nei lo tonsil pakhat pawh an neih loh nah khan. Minister bial a nih tlat avang khan a han thu ve mai mai a. A rang a rang khan ka rawn transfer thla nghal ta a. Tunei chuan department neih loh pawh hi kan nei tawh mang lo, kan neih loh chu anaesthetist hi kan nei lo a, mahse NHM atang kan chhawr a, tunah hian dah nghehna turin eh a hma a lak tur kan hmuh loh department panga te kha advertisement kan tih leh theihna turin revalidate kan dil a, eh DPNAR ah. Chumi hnuah chuan kan nei thuai dawn a, tin chu bakah in service ho hi October ah chuan an lo chhuak teuh dawn a, chumi hunah chuan changtlung leh zualin kan nei anga, ka tum ber Minister ka nih tan tir atanga ka tum ber chu District Hospital zawng zawng hi kan thuam tha vek anga, khawl tha kan dang a, specialist kan nei vek anga, Aizawl a Civil Hospital phu luai luai te, ZMC a khat luih luih te hi Helai kan lo in enkawl dam ve anga kan tan a awlsam ang tih kha a ni a. Tichuan thu lawmawm deuh kan hrilh duh cheu chu Civil Hospital ah hian MRI kan nei dawn a ni. Tunah hian Ministry ah hian ih hmanni lawkah kan MO planning a zuk kal a, MRI dah ka duh zia hi vawi tam a bulah ka sawi tawh avangin ih mi rawn phone a, hei Ministry ah chuan kan sawi dek dek a, kan lei sak thei cheu lawm min ti e. Ih, Lunglei a ti a, chuvang chuan Lunglei ho kha bia la, a khawl dahna tur in nei thei em ti la, eh tichuanin a han be zung zung rawh ka ti a, an lo inbe zung zung a, a khawl dahna tur te pawh chu an lo arrange fel tawh a. MRI ti tur ringawt a ZMC leh Aizawl a in lo kal thin te hi in lai a nat awm a, chu chauh ni lo chhim zawng zawng khu lampang zawng zawng te, eh eh Saiha te Lawngtlai te khitah Hnahthial thlengin Ih, khatiang khan min ṭawm thei dawn a khawthlang lam zawng zawng hmasawnna ropui tak hi kan nei leh dawn ta a ni. Tin chu bakah chuan court house tur kha ih kan ti fel ṭep tawh a, hei thilah hi chuan Pu MSC hi a mawhphurtu ah kan dah avangin ih amah hianin a hre chiang zawk a, nakinah HPC ina programme hman hunah te pawh khan la sawi fiah deuh se a ṭhain ka hria a. Tin chu bakah 2018 ah pawh kan aupui vak vak bypass road kha kan ti puitling ngei dawn a. Hmanni khan Puma Hima hi kawng lampang chang tura kan ruat a ni a, a tel ve thei dawn emaw kan tih kha a tel thei lo hlauh a, CM khan a next ah chuan tel turin in rawn ti dawn nia a ti a, bypass road kan it em em. PC hun lai atang pawh pawpa mama ten tian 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 kawh kual a kha kan nei ve thei dawn ta ni tih te pawh kan sawi duh anih chu. Chutiang. Tah khan kan tla zep lawk ang e. Nichina rawn sawi MRI chungchang leh thil hrang hrang khanin health sector ah hianin Mizoram hi kan la hnufum khawp mai a. Kan hnufum zia chu district tin atang hian Aizawl Civil Hospital hi kan pan deuh luih luih a, tun hnuah ZMC te an han chang tlung a. Durtlang te a lo zia awm a, Ebenezer te leh private hospital hrang hrang te a lo zia awm tak avang hian Aizawl kan pan khawm ruih ruih thin a pawh kha tlem chuan Aizawl ngau ngau ah pawh hma kan sawn nasa in a awm a, chumi nih rual erawh chuan district tinin a hospital an nei hi chu theih tawp chhuahin ah tichangtlung thei se la chu chuanin District ah mahni district te te hian in enkawlna hi nei thei la chu chuan hriselna lamah a health sector ah nasa takin hma min sawn pui dawn a chu chu ni kawng leh lamah chuanin han peng thui lawk ta ila district te kan intiam a inpek te kan han ti a kan inpe a a nihna tur ang taka function leh thei si lo hian a awm leh thin a chumi piah lamah chuan district inpek hi a tulna awm a mamawhna awm a tangkaina awm a chumi nih rual erawh chuan department enkawltu department head kan tih te ah police lamah SP kan tih te ah district collector kan tih DC kan tih ang chi te leh ah hrang hrang department hrang hrang ah head te an awm ve ngaih avangin khang kha dah ve thlih thliah zel a ngaih avang khan Mizoram state sorkar tan sum leh pai a hau tak khawp mai a, chutiang zawnga kan ngaihtuah chuanin inhriatthiam pawi thil awm tak a ni a, chumi nih rual erawh chuan khawsak awlsamna zawk tur te leh a health lamah te department hrang hrangin a bial chhung zim zawk te an lo nei a, hmasawnna kan kalpui theihna tur atan chuan district neih te pawh hi a that rualin a hun te hi chu a awm tur a ngai ta ila, chumi piah lamah chuan a. Area ina district ina a bial chhung a zir te pawh hianin hmasawnna hi a zuanin a zuang thei a, a kal beuh beuh thei chauh bawk a nihna lai te pawh a awm ve tho awm e. Ang chuanin a sawi dawn hi chuan a tam lutuk a, in ning ang tih te ka hlau deuh thin a, ih kan eh kan sawrkhar hnu hianin thil chi hrang hrang kan ti a, office hi zing dar kuah kan thleng tawp phawt mai a ni, facial recognition a awm ta a, staff zawng zawng kha. Tikhan anmahni hmai kha tian an va inlan a, sikul eh office an kal leh kal loh kha a lang phawt tawp mai a ni. Chuan ai kal kan tih tawp avangin zirna inin nasa takin hma sawn phah a, kum 2022 atanga sawrkhar school te result 26 thleng chart Education Department in an rawn siamah khan sawrkhar school a that chhoh dan zawng zawng kha kan hria a, ih khatah pawh khan sawrkhar school in nasa takin hma sawn a, keipawh kan biala school te ka vei em em a, zirtirtu hi paruk pasarih vel rawih ka nei ve tho a, a chhan chu zir school nau eh zirtirtu kan indaih thei lo khawiah mah hian mla fund atangin kan ruai ta theuh ta a ni. Pu Papui te pawn an nei ang, midang dang pawn Pu MSC te pawn nei ang. Health worker te thenah kan ruai a cha, a thenah hian group D te kan ruai tiang khan hrang hrang kan ti a. Tichuanin ih kan school hi a then chu naupang khawpui chhungah pariat lek nei te zirtirtu paruk awm te an awm ta a. Khatiang zawng zawng kha tunah hian school education department hian An zir chhuak deuh vek tawh a, mahnia Puma Thlantea'n an proposal min entir thuak thuak a, School amalgamation hi kan ti dawn a ni, huaisen takin. Government school thenkhatah school naupang nei si loin zirtirtu an awm teuh a, chuan hetah Marpara chuan mihring ve tho an nia zirna an mamawh ve tho a. Khatah khan zir zir zirtirtu tlem te awm siin naupang tam deuh an awm ta a. Tin, eh sorkar school hian hma a sawn theihna turin ruahmanna hrang hrang Education Consultant Rev. Doctor K Thanzau a kan nei a, tin a board an awm bawk a, pi Diktei te ho te, tin Puma Thlan te hian a tui chilh tawp bawk a, thei pa tawp an chhuah a, kan quality hi kan ti sang zel dawn a, eh. Pu TBC pawh hian sawrkhar school ah ngat a nia a fate zirtir. Sawrkhar school ah hian ih an fate an zirtir ngamna turin hetiang hian hmalak hi kan la tum chho zel a ni tih kha eh ka sawi chho duh bawk a. Tahan kan tla zep leh lawk a, lo ning lo hram hram ta ila. 2022 ah hian high sikul pawl sawm pass hi za zel 70 leh 0.64 an awm a, 2023 ah 0.71 leh 0.25 a nia, 2024 ah 0.73.37 a nia, an pass percentage hi a kai chho zel a, 2025 ah 0.76 leh 0.68 a nia, 2026 0.80 leh 0.31 percent te a ni a, kha kha high school bik a ni a, pawl sawmah pawl sawmpahnih ah hian 2022 ah 0.76.89 an pass a, 2023 ah 0.78 leh 0.04 a ni a, 2024 ah 0.81 leh 0.78 percent a ni a, 2025 ah 0.84.23 percent a ni a, 2026 ah 0.87 leh 0.67 percent a ni a. An pass percentage hi kum tin hian a sang telh telh a ni. A thenah chuan ministry hmasa te chuan a sang a hniam a sang a hniam a tikhan a kal a a fluctuate kan ti dawn nge nia nga a su thin a ni result percentage a kha pass percentage a kha tunah chuan hmasawn zawngin kan kal ngar ngar a 2022 tanga vawiin kumin 2026 thleng hian kan pass percentage pawl sawm leh pawl sawm pahnih hi chu a kang chho zar zar a ni tih te kha kan sawi a lang ta ila video hmasa pawh khan kan lo sawi tawh tho a chumi piah lamah chuan Pu TBC te an fakawm khawp mai minister rank kan nia ah finance ah kan chief minister advisor a ni a chuti chung chuan an fate sorkar sikul ah ngat a han kal tir a mahni enkawl sorkar an rin tawk zia an rin zawh zia te pawh a rawn ti lang chiang viau awm e. Tichuanin hei ruang phurh tih vel te kha chu kan hre hneh hle hlui tawh a kan sawi tawh lo ang a, health care chungchangah hianin. Tunlai hian mi tam takin opposition lamin an rawn sawi hnawm deuh a, state dangah chuan chuti chuan khati chuan an ti an tia, state dang te kan han zir chiang ve a, tin state dang nen hian intehkhin rual kan ni lo. Meghalaya state hausak zia te an coal mining avang ringawt a, an natural resources avang ringawt a, an revenue value san zia te kan hre lo. Tin hmahnia ih Meghalaya a an ahh health official pakhat ka zuk biaknaah chuan hemi an ni pawhin an lo ti danglam zing khawp a, a chang chuan NEIGRIHMS a enkawl theih loh reng reng chu ih health care kan pe lo tih hun lai te an lo nei a, tunah chuan NEIGRIHMS a an tih theih loh pawh kha state pawnah kan thawn ve ta an lo ti a, tin tam tak ABPMJY kan tih Ayushman Bharat Golden Card kan neih kan tih ho hi kan kan hre chiang lovin ka hria a, Golden Card chu BPL ho khan an nei thei ta a, Mizoramah leh pek chuan BPL ni lo hian an lo ngah em em a ni. School zirtirtute NHM a thawk te pawh hmanni an lo leng a, Golden Card kan nei tho sia ih kan zawm ve kher a ngai a mi an tia, in Golden Card kha surrender ula nangni aia mi rethei thingtlang a mite tan dah rawh u, BPL pawhin ni lo sawrkhar hna in thawk a ka lo ti a ni. An tha em? Umm tuna mi hi tin lo thlir lawk ang. North East India Health Care Enrollment Fee tih a ni a, vawiin lama Facebook a kan video health care chungchang kan sawi naah khanin a rawn comment a, kan lo hmang tangkai hlauh teh ang. North East state hrang hrang pariat te a health care system an kalpui dan a ni a, Tripura ah hian nichina kan kan health minister Pi Rinpui sawi khan Ayushman Bharat PMJAY hnuaiah hian scheme an kalpui a, enrollment fee hi an la lo a, zero a ni a, free nih chu. Tichuan coverage hi nuaih nga thleng ah family per family per year a ni a, tichuan cashless cashless treatment in empanel hospital tih a ni a, Manipur ah pawh chutiang chiah chuan a ni a, Arunachal Pradesh ah pawh chutiang chiah chuan a ni bawk a, Nagaland ah a ni bawk a, Sikkim ah hian ah Ayushman Bharat PMJAY bakah hian state mix a intih hi state sorkar in Mizoram ina kan kalpui ang deuh tho hi ni tur a kan ngai a, a cashless khan an kalpui a, nuaih nga thleng kha an ti ve tho bawk a, Assam ah hian a dang a. Atal Amrit Abhiyan tih a ni a, registration fee hi BPL tan a free a ni a, a dang tan chuan kum khat atan cheng za a ni a, hei pawh hian kum ah kum khatah nuaih nga ah thleng ah bill thei bawk a, cashless a ni bawk a. Meghalaya hi a danglam deuh hlek a, Mega Health Insurance Scheme tih a ni a, a in registration fee hi a thlawn a ni a, nuaih nga thleng cashless treatment khan dawng thei a ni Empanel Hospital hnenah khan. Mizoram hi Mizoram Universal Health Care Scheme, MACS tih a ni a, tah chuan registration fee hi chi thum a awm a, Sanghnih zanga in register hian General Ward a ni a, Sangai in register hian Semi Cabin a ni a, Singkhata in register hian Cabin a awm thei a, tichuan Room Category Based on Enrollment Fee tih kha a ni a, hetah hian Cashless Treatment in Empanel Hospital kha a ni ve tho va, nuaih nga thleng kha a family khatah kum khat atan an lak theih kha a lo ni ve bawk ta. Heti lai hianin ah an rawn khai khin thin a, kawng leh lamah chuanin ah ngaihdan te pawh han sawi ta ila a thain kan ring a. Mizoram sorkar leh hei kan state sorkar ah eight sister kan tih ah Manipur te, Tripura, Arunachal, Nagaland, Sikkim, Assam, Meghalaya te nen hi chuan inkhai khin chi rual hi kan ni em aw ka lo ti ve thin a, a chhan chu Kan ram leilung inhausak zia te leh keini ram buaiah kha leh chen kum 20 sangha 86 atangin sangha 96 thleng kan han buai a, khatiang kan nih vang khan kan hmasawnna tur tam tak te leh kan population sang zel tur thang zel tur te pawh kha ram buai khan engemaw chen chu min chim a, nunna a tam tak kan suat a suat ve bawk a, chungte chuanin nghawng nasa tak kha a nei ve a ni tih te pawh kha rilruah chuanin a awm a, chumi piah lamah chuan kan sum leh pai dinhmun te, kan budget inthlauh zia te engemaw chenah chuanin chutiang zawnga kan thlir loh chuan zai khata luan za kan tum a, tehfung in ang tehfung khata kan inteh dawn chuanin a ngaihna awm lo a ni. Chu chu thil pawimawh deuh a ni a, a rawn sawi sel a rawn sawi sel thin te a nihna takah chuan opposition hi an ni a, chung opposition ho te chu health care system ah hianin in enroll ve lo mai se. Healthcare system ah hian tel ve lo mai se an duh lo an sawi sel an sawi sel a ni chu tilai khi khi chu ka ngaihdan a ni a, mi zawng zawng ngaihdan chu ni a dawn hauh lo va, a chhan chu ah opposition in a rawn sawi sel tur hrim hrim a ngaih theih a nih rualin an lo in register ve tho chuan thil tha lo kan ti a, kan duh lo kan sawi sel kan sawi sel a hi chu kan tel duh meuh thin lo va, thian ho zingah pawh ruihtheih thil ti te an awm a ti lo te an awm a, a ti kha kan duh lo chu kan kawm lo mai a ni. Chutiang chiah chuan Health Care System ah pawh hian tuna Mizoram sorkar ina Mizoram Universal Health Care Scheme a kalpui hi tha kan ti lo a, kan duh lo a nih chuan inziak lut lo mai ta ila chuti lai chu a tha mai lo ang maw le aw tih kha ka ngaihdan a ni a, in ngaihdan te pawh comment ah te pawh rawn sawi ve ta ula. An sawi sel an sawi a insawi sel an sawi sel a, amaherawhchu an lo in register ve thoin ka ring a ni ka ti lai kha. Tah khanin kan duh Chutiang tawk chu an ang. tam em em a, Golden Card nei tan khan registration free tawp a ni a, pakhat mah pek a ngai lo. Kum 70 chuang ho tan hian Modian scheme thar eh nikum hmasa mi a launch kha, tah khan a launch a, chu mite tan a ngai lo bawk. Khang khan nuai nga kha an an enjoy vek thei. Amaherawh chu an lo kal phung thinah hian sawrkhar hospital ah chauh an in enkawl thei a, an lung a pawp pawn sawrkhar hospital ah khutah AIIMS ah te kan thawn a ngai a mahse AIIMS chuan golden card nei khan lo cater duh reng reng lo an an lun lutuk a. Vip deuh hlir khu treatment te an lo pe a, nikhatah OPD ah mi 50 vel bak an lo lut ngai lo. Khatiang standard lutuk a nih avang khan a har em em a, ka han minister chiah khan health care kan ngaihtuah ta a, mipui health care tiin a hming kan phuah dawn a, heng hi kan converge vek loh chuan private hospital ah an lut ve thiang bawk si lo a, mask hnuaiah hian rin lut ve ila. In registration na tur kha an pe chuang lo ang a, mahse max pawisa hi enjoy tir i phal ve ang u kan ti ta a. Lungrual takin kan pass a, Golden Card atan hian vai bel chhe 20 leh nuai 50 chiah Mizoram tan bik sawrkharin ministry in a rawn pe a. Tuna kan hman tawh zawng zawng chu vai bel chhe 57 chuang vai bel chhe 26 hi max pawisa atang khan Golden card neitute kan hman tir tawh a ni. Chu chu in hrethiam teh rawh u. Chu chumi an hriatthiam loh vang chuan golden card te chu a thlawn alawm an han ti a, a thlawn a nih rual rual khan hman theih lohna an ngah lutuk a kha hman ve kan phal ta a. In pawisa thawh khawm atang khan Mizoramin budget a lo neih atang khan khang mi rethei te kha kan chawi kang ve a nih chu kan hrethiam teh rawh u. Chuvang chuan hei hi kan hriat cheh chian loh deuh hlek thin a ni a, tin tunah hianin ih kan han zir chiang a, englo ah khanin ah pakhat post pakhat lar deuh mai registration free free a rawn ah chuan free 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 tih vel lo awm nual kha kan han en chian chuan ABPMJY kan tih tho, Ayushman Bharat kan tih Golden Card tho kha an lo ni a, a tam tak phei kha chu kha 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 an lo ziak pawlh ve hrim hrim a. Tin chumi bakah chuan North East State bakah anmahni state tam tak hian an englo an lo ti ve a, ih hemi health care scheme hi an lo nei ve a. Tin, sawrkar hnathawk te pawh i contribution lo pek tir lo nei an awm ve nual a, hei kan kalkhawmna ah te hianin conference tam tak minister conference te a awm thin a, eh Chintan Shivir te an tia kan kal thin a ni. Chungah chuan minister ho hi dawhkan khat kan kil a, kan titi ve nasa thin a, kan sawi ve nasa thin a. Tin, hmannia thil lawmawm deuh khami kaihhnawih ah khan lawmna deuh ka neih chu Tagore ni lo zawk Manipal Hospital ho kha an lo leng a. I office kal loh ni a nih vangin kan inah an lo leng a, chutah chuan kan health care hi eng nge sawiselna in nei em? I bill payment ah te thil hrang hrangah hian cashless ti ve dang te pawh i in lo dawl ve tho si a ka tia, an lo sawi chu i cashless nei ve thenkhat hi chu targeted an nia. A tia targeted a tih tak an tih tak a kha ih kan zawt zau lutuk ta lo kha ka inchhir deuh a, nangniah hi chuan universal in in tih hian kan bill reng reng hi keimahnin kan submit hma chuan kan hmu hma bawk a, tin in health official te hi an fel em em a ih englo dang nen chuan. Enge ni i state dang nen chuan kan tehkhin phal lo cheu min ti ni. Chumi an sawi awmzia chu kan official te nen an indawrna kawngah te harsatna an nei lo a, delaying an nei lo a, tha takin an lo dawngsawng a ni tih kha chiang takin a awm ta a ni. Chuvang chuanin Meghalaya khuanin Reliance General Insurance Company an hmang a, tin chu bakah chuan kha kha kan hmang tawh a Mizoramin. Kha an pek theih loh avanga ih bilba tam tak awm kha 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 ni avang kan duh tawh lo a, keini chuan sawrkharin kan take up ta a. Tin, Nagaland hianin kum khata an senso hi crore lo chhinchhiah ru aw, crore 76.08 vel chauh a ni a, keini hian nikum chhung khan crore 171.50 kan seng daih a ni. Chuvang chuan ih kan health care hi a chhia tih rual hi a ni lo a, hetiang anga rawn sawi official a rawn sawi politician ho hi ka sual ve kei chu. An enrollment hi kan check nghal chat a, en thei vek a, a in register hmasa sa in lo ni thin nih chu. Chutiang mai mai te chu an ni ve a, chuvang chuan opposition kan nih lai chuan keini pawn sawisel tur kan zawn thin kha, chuvang tiang mai mai khan ngaih tur. Kha vang khan a tha an ti lo tak tak a ni lo. A tha hi an ti ve em em a mahse an sawisel lo chuan eng nge an tih teh lul ang, an role kha an play ve ni tih kha kan hriat a ngai ta nih chu. Ngai he ka duh lutuk nichin ang ka rawn sawi tawh kha a ni a, a pirinpui khan a lo tih kha a tha ka ti hle mai a, he thil ah hi Kan sawisel a nih rau rau chuan tha lo kan tih ni chu nga tinge kan in enroll teh lul ang tih hi kei chu ka ngaihdan a nih kha ka lo sawi hmasa a. Pirinpui kan Health Minister khan a rawn ti chiang chiah a, ah an lo in register ve tho chuan an tha an tha an ti tihna kha a ni mai a, lo ti tak tak lo ni sela chuanin lo in register lo awm tak ti ro. Tichuanin tunah hian enrollment hi chhungkua singthum sangkua 761 a ni a, chhungkaw singthum leh tih chuan chhungkaw pakhatah pali zel awm tur angin han chhut ta ula nuai eng zat nge an ni ang. Tin, ih ABPMJ ho hi nuai nga leh sing sarih vel an ni ta a, chuan sawrkhar hnathawk hi nuai khat leh nuai khat leh. Engzan kha aw figure kan thei hi an ni bawk a, chuan hei pensioner chungchang khang zawng zawng kha an nih chuan tunah hian ka rin dan mai mai chuan ih nuai 12 vel hi chuan he health care hi kan zawm ka ring a, chuan pensioner chungchang hi ih question in lo neih takin pensioners ho hi kan duat khawp mai a, ih ka ni kumah khanin a dik taka sawi chuanin ration card kha. Kan lo tih palh a, tih sual palh thil a ni kha kha. Mahse kan lo chhuah tawh sia, kan an lung kan tih hnur kan hlau a. Sawrkar hnathawk ho in rawn complain ta chat a, pension tawh leh nghal ration card te inziah luh in in ti a. Hei chu thil dik lo a ni. Nangni hetianga in ti nih chuan keini sawrkar hnathawk mek hi chuan ih. Englo hi kum 25 tling chin tawh tal hi kan fate min phalsak ve rawh u. Engmah thawhchhuan la nei chuang lo, tunlai hna vang si an tia. Mahse kan tihsak ta lo a. Kha vang khan kuminah chuan a sustainability kan tia a intoh delhna tur kha kan ngaihtuah avang khan i ti tawh rih lo mai ang u kan tia core committee ah vawi hnih kan ngaihtuah a, vawi khat kan ngaihtuah phawt a, ti tawh rih lo ila kan tia. An rawn ngen nawn leh a chuan an rawn ngen nawn leh kha kan han Ngaihtuah nawn leh mahse sawrkhar reng reng hian a in to delhna lam tur kan ngaihtuah si lo a, kan phawn zau huau hian sawrkhar sawrkhar hmasa te pawh an lo mualpho thin tawh na a ni a. Hei hi kan financial hoin uluk taka an chhut a, kan pek theih tur zat mipui lo lut ta vek se tia kan pek theih tur zat a kan ngaihtuah chhuah anih vangin i ti tawh lo mai ang u kan ti a, chuvang chuanin kan han ti tawh lo a ni. Tichuanin Golden Card nei ho hi chhungkaw nuai hnih leh sing hnih vel bawr an ni a, mahse chu chauh chuan Golden Card ah khan kan khung theih loh avang khanin an khawngaihthlak lutuk a, sawrkharin commitment kha a siam leh ta a, chumi aia tam daih chu Golden Card kha kan neih kan siam sak leh bawk a ni tih te pawh kha Ka han sawi duh a ni. Tin pakhat, hei a bik takin chanchin bumi ten min lo puan zar sak a ka duh em em chu tunlai hian hospital pharmacy chungchangah keimah pawh min beihna nasa takin hmuang a, khami chungchang kha thu dik tawk lo vawr dar a tam em em a. Mask hi. Project Sustainability chungchang kan zir chiannaah hian mask lama kan hotuten an hmuh chhuah chu mask nghawng nasa bertu chu damdawi hi ni ta a ni. Damdawi hi MRP ang zel hianin kan lo lei tlangpui ta a, MRP in an zuar ta vek a, chutih laiin MRP hi sawrkharin a rate a fix a ni lo a, thil siam chhuaktu khan a thil siam chhuah kha a man sang thei ang ber highest possible selling price an ti a, chumi base chuan MRP a hmang ta a ni. Chuan damdawi man chungchang kan zir chianna chuan a cost price bungraw lakna man atang khan chhutin profit margin sang ber chu 439% a niin chu san hem hem zia chu an profit percentage chu 439% tihna a ni a. Chuvang chuanin profit percentage ah hian 200% te 100% chung lam hi a tam khawp mai a. Example pakhat chiah kan peng a, albumin hi khai a ngai nasa em em a patient ten chu chu cheng sang riatin canteen ah kan va lei thin a. Chuan wholesale an lakna chuan sang thum leh zanga sang ni zanga mi kha hruai te sang ni zanga nge sang thum zanga ka sawi sual ka hlau deuh a ni ta a. Chuan kha kha ih Cheng cheng sang nga leh zanga khan ih patient ah khan hospital pharmacy kha chuan an pe chhuak ta a, a lo process na turah pharmacy an rawih na tur te a thawk tu te hlawh tur kha tlem tlem chu an lo hlep ve kha ngai ta a, profit awm lo loss awm lo khan sawrkhar chuan ih damdawiin kha ih a lo ran ta a ni chutah chuan damdawiin canteen nghak tu. Tam tak hi chuan min support reng tho a, a tih pawh kan ti tlawm ve thei madam an rawn ti an lo kal a, in tih tlawm theih phawt chuan kan dawr zel dawn cheu kan tia, mi thenkhat ti tlawm ve duh si lo khan Health Minister sumdawnna Pu TBC Lalven chhunga sumdawnna te an tia an vawrh darh vel a, tiang khan an thinrim khan an chalchang khan chutiang chu a ni a. I khalai kha min lo hriat sak kan duh em em a ni. Chuvang chuan tunah chuan District Hospital zawng zawngah te i Sorkar Hospital kan siam vek tawh a, tah khanin khami khan damdawi man tam tak tak max bill a an va cut kha a lo tlem ta a. Mi rethei khan cheng nuai nga kha a hmang rei thei ta a ni. Tukinah pawh kan buaina pakhat chu mi rethei deuh mai pakhat Aizawl Zotlang a mi kha Kum khat leh chanve mi a fa thisen cancer Max ah an hruai a, a pawisa kha a hmang zo vek tawh sia a top up thei em an rawn ti a. A top up scheme kha kan lo nei si lo a, eng pawh ni se inbialtu mla hnenah sawi mai rawh, ka lo sawipui ang che, tih dan ngaihtuahpui che rawh se ka lo ti ni. Khatiang khan an khawngaihthlak lutuk a, nuai nga bak bil thei lo kha sawrkar hnathawk te chu unlimited an nia, sawrkar hnathawk hian contribution chu an pe meuh mai mahse, An hman zawng zawng hi an bil thei vek a ni. Attendant an nei thei, thlawhna an kal thei bawk. Chuvang sawrkhar hnathawk te an han vuipui der te hi chu sawrkhar hnathawk tam tak hian kan hnenah hianin sawrkhar kan pui ve thei kan lawm lutuk tih hi min hrilh ve mawlh mawlh thung a ni tih kha vawiin lo kalkhawm te hian inhriat ka duh a nih chu. Tah han kan tla zep lawk ngaih pawimawh deuh ka nei chu ih sawrkar hospital tinna country damdawiin country an nei hi damdawi man tlawm zawk an lei theihna tur atana thil tangkai tak kha a nih tur zia kha rawn sawi lai kha pawimawh ka ti khawp mai a chumi piah lamah chuan han sawi zau belh atana tha leh pawimawh si ah chuan Mizoramah hian damdawi ah ruih theih chi Kan eng eng rui kan tam na chhan em em hi damdawi duh duh hi damdawi dawr kan lei theih vang hi a ni a. Sawi leh thin ila lo ning lo ula kan tangkai pui takin ti leh hram thei ang. Singapore ah vek hian damdawi hi kan duh duh hi kan va lei thei lo va, eng damdawi pawh ni se na chhawkna tlanglawn kan tih paracetamol kan tih ang chi bak hi damdawi hi kan lei thei lo va. Chutiang te ni vang chuan damdawi kan lei dawn a nih chuan doctor kan in entir ngei ngei a ngai a, tichuan chu kan doctor in entir chuan private clinic ah pawh ni sela, a sorkar damdawi inah pawh ni sela, an ni khan pharmacy an nei nghal vek ta a, an damdawi min chaw kha anmahni hnena mi kan lei nghal vek zel a ni. Entirna thenkhat ah chuan doctor ten damdawi min lo chawh a, damdawi dawr ah nuam lo chung chuin kan zawn kual fe te ngai thin a, khatiang zawng zawng ah kha damdawi dawr ah eng nge niang Hospital ina pharmacy a neih ngei, private clinic ina a pharmacy a damdawi a neih ngei min chawh khan keini tan lei mai tur a lo awm a, khati lai kha kan tangkaipui bakah hun a heh lo zawk a, chu chu ah kan health minister rawn sawi ang deuh khanin damdawi man te pawh a tlawm phah zawkna chhan te leh chhungkaw khatina kum khat atana cheng nuaih nga an neih thei a kha an hman chhunga kha a rei thei zawk a ni tih te pawh rawn sawi kha a tha hle mai lai kha a pawimawh a, kan sorkar hianin a kalpui se engmaw chianah chuanin damdawi dawr lo nei tawh te dinhmun hi chu a ti a phet ve deuh mai thei amaherawhchu kan tu kan fate damdawi ruih theih thil ngawl an veina tur atana kan chhanchhuahna tur atana hmanraw tangkai tak hmanraw pawimawh hmasa ber ber te zinga mi pawh a ni ang tih te kha rinna leh ah kan tawn hriat atang te pawhin thil awm thei a ni chumi ni avang chuan ka ti lai kha kan han ngai pawimawh kan han tlazep ni se tha ang e. Tichuanin umm Sorkar damdawiinah chuan no profit no loss in max in tlawm takin damdawi hi ih a zuar ve ni tih kha min lo hriatsak turin ka sawi ka sawi ka sawi duh anih chu. A tha Khalam kha tha chu kha ka kha. sawi tam lutuk kha chuanin a sei dawn lutuk a in nin em em hi ka ring deuh a. Tichuan max avanga hmasawnna rahbi kan kai hi tlem ka sawi leh duh a. ZMC hi minister ka nih tirh khan Ka va sawi thin a, ICU te pawh a hmuna ruak hiai huai dah tur kan nei tawh si lo. Covid laia an lo lei, sawrkar hmasain an lo lei kha hman tlak reng reng lo awm lo. Ai lunglei a panga an dah te pawh engmah hman tlak lo sia ha, lawngtlai te pawh engmah hman tlak lo a. ZMC a pawh chhe nasa bawk si a, 13 chauh khan lo nei a. Tichuanin ih Mizorama non-government hospital hoin Min han zawm duh ta tlat lo kha ka rilru hi a ha em em a, Pathian hi ka au nasa, ka tawngtai nasa a ni. Kan nupa hian kan tawngtai nasa. Chuan tawngtai mi ka hriat zawng zawng hi message kha thawn a lo tawngtai ve teh u ka tia. Tah chuan Lalpan finna min rawn pe ka ti mai a, kan hospital zawng zawng hi thuam tha ang ka ti ta tichuanin CM ah ka tlan chho a, ih kan kan official ho estimate ka siam tir a. Ih thil lei tur zawng zawng equipment kan neih lo zawng zawng lei turna tur kha ka pe a, theih pa tawpin ka han sawi tichuan CM chuan pawisa min lo sanction nghal a, finance ah a hrilh nghal a, tichuan kan mamawh zawng zawng kha kan lei a, nurse te hi kan han nei tlem khawp a kan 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 tih hlim khan ih an indaih lo lutuk hi nursing superintendent te an lo kal a, nursing joint director te an lo kal a. Met sup ten lo kal a an mang an thun sawi kan la thei si lo mahse CM khan commitment a siam ta tawp a nurse za thum kan han la tawp a tin chumi hma chuan ih MSCI kan tih sawmi cancer hospital tan khan sawm kan lo la bawk a NHM ah khan engemaw zat kan lo la bawk a tin multitasking worker kan tih group D kha za kan han la bawk a tin chu bakah chuan lab technician te pharmacist te kan mamawh hrang hrang nen 467 kha hna Kan han la ta pawp pawp a ni. He casual in advertisement kan chhuah a, kan la ta pawp pawp a khatiang khanin kan han ran ta a. Tuna damlo kan enkawl 70% hi sawrkhar damdawi inah kan enkawl dam vek a ni. Tin chu bakah chuan sawrkhar ih khatianga mak eh mask min zawm duh tak lo khan Pathianin finna min rawn pe a, simplifying referral kan han ti ta a, awlsam takin specialist doctor in min empanel hospital ah khutah phaiah Guwahati ah te, Shillong ah, Neighrim ah te, Kolkata ah te, Delhi ah te kan thawn ta zung zung a, chuanin khang ho kha inzai emergency a inzai ngai te an nih chuan nan empanel hospital ah te kan phal tho a, mahse Cancer zai tur hmanhmawh thlak si lo te kha chu kan thawn that ta zung zung a. Amaherawh chu thil mak deuh chu kum tawpah bill a lo kal khawm a, reimbursement a Mizoram sorkar a lo kal lai ai khan kan pawisa hman hi a la tlem zawk tho tho. Chumi awmzia chu kan clean lutuk a, a kar lakah khan dawt bill a awm thei tawh lo va, engkim kha a transparent a, pawisa te kha kan lo save ta teuh a ni tih kha mipuite hian min lo hriatpui ka duh em em a ni. Tichuanin Van tha em aw. Kan CM hian min hau zeuh zeuh a, i lunglei lutuk an ti thin a, tlemin insum deuh rawh a tia. Mahse, ah lunglei ka nia, an ti nge Aizawl chu ka tih hluai thei ang ka ti tlat a, hei khan Leitlangpui Music Festival te kha an haw em em a tam tak chuan min min ti nasa a, ih Leitlangpuiah Music Festival kan rawn hung a. A that zia hretu chu Aizawl lam tho, a lam zai te pawh kha Aizawl lam tho tikhanin khalaiah khan community based tourism kan ti a, eh a community ten hlawk nan an lo hmang a, chuan Lunglei thalai te an lo hlim em em a. Lungleia music festival ka neihna a thawh tu pawimawh ve deuh pakhat chu hei Temuana nau Terama hi nia kan kan Baptist a kan pastor hi nia. Nurin, Lunglei hianin musician leh zaithiam tak tak hian awm ve sia, engemawni festival hi chu i tih ve ngai nia aw, i tih ve ngei ngei ngai tia chu chu Tourism Minister pawh ka la ni hma deuhin min hrilh a ni. Cha ka rilru awm reng a, khami atang khanin ngaihtuahna kha ka rawn seng ta a tih ang khanin kan han ti ta. Min hawtu tih awm tho mahse Lungleiin min huat loh phawt hi chuan pawi ka ti chuang lo reng reng kei chuan chu chu ka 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 ro ka thu ro lum ve tawp a ni. Tah khan kan tla zep lek ang. A thil reng reng hi ih a dai dar zawng a kan ngaihtuah thei mi pawimawh khawp mai. Entir nan ih Aizawl ah kan hria a, a music festival te kan nei thin a. Khami a kan neih kha a nihna takah chuan tlang deuh sawi chuan Zokhawlawma kan thalai te tan hianin kal hi harsa lutuk a ni zawkin a. Chu chiah chu Lungleiah pawh ni se, Serchhipah pawh ni se, Lawngtlai, Siaha, Khawzawl, Hnahthial, Champhai, Saitual, Kolosip, Mamit te pawh ni rawh se. District dangah pawh hianin he Music Festival hi ti rawh u. Aizawl khawpui mite hlei hlei kal chhuak thei sum leh pai nei zawk te an ni a. Anni an kal chhuah khan Community Based Tourism ah khan hma kan sawn chiah dawn a ni tih kha kan rilruah chuan awm sela a lai kha pawimawh khawp mai a. Chumi piah lamah chuan Pirinpui hi a lo ropui ka ti hle mai a. A chhan chu al amma mihring mihrinna ina finna thiamna theihna a hman chhuah piah lamah Pathian a innghah thuk zia kha a rawn lang chiang hle mai a. Tun hnua private hospital ten he Mizoram Universal Health Care Scheme hnuaia inzia luh an rawn duh leh chho chungchanga ngawih an la chuh phei kei chu a tha ka ti an thiam hi ka ti a. A chhan chu a tirah Ih, min ram siam an duh a, thil tha tih an duh a, khatiang zawng zawngah pawh thawhpui duh lova tang tlat an nih ve na lai khanin engmaw zawng tak chuanin an huat awm ve riau em aw tih thei tur te pawh a ni a, chungte a nih piah lamah chuanin kan minister te, kan cabinet minister te leh kan council of minister te an thawh hona a that zia a lang a, kan chief minister hianin finance enkawl a thiam zia te leh ah A tul pawimawh chuan huaisen taka hma a lak nasat zia kha a rawn lang chiang hle mai a. Health care sector ah ringawt pawh khanin hna lak kha zali leh 67 tih chho bawr vel te an awm a. Engmaw zawng tak chuan state sorkar ina harsatna kan tawh phah theihna tur financial ah chuan nimahsela kan dinhmun kan sawh nghehna tur kha kan hriselna lamah te a nih ve leh na kawng tam tak te pawh kha a awm a. Minister tin tena an department an enkawl theihna tur road map kan nei sa an tih a han sawi chungchang te leh chumi piah lama a tla chawp a hma an lakna hrang hrang hi a rawn lang chhuak zel a. Chumi ina tihchhiat em em chu kan minister neih mek te, kan cabinet minister te, kan council of minister te leh kan adviser to chief minister te an lo van fit em an lo van tha em aw tih kha rilruah khanin a lo awm a, ka tui thei bawk sia in ngaihthlak tui viau pawh kan ring thla ngawt a, kan chhunzawm leh phawt ang. Chuan kan englovah hianin kan manifesto ah hian Lunglei shopping mall din hi a awm a, Chu chu a hmun hma hi kan la nei remchang lo a, mahse remchang takin eh kan LMC chairman ten CM kawmna hun an neih ah mla te kan kal ve a, tichuan ih mla te nen party hruaitu te nen kan sawi ho a, CM chuan in duh lai ber rawn kawk ula hma rawn la ro ti leh hmiah mai ni, tichuanin shopping mall hi kan future ah chuan kan nei dawn a ni tih kha kan lo hre bawk dawn nia. Tin, hei kan market sabzi bazar market hi eh a lawmawm em em a, rei tak an sa a, kan kan tur nasa a, a sa tupa hi engineer a zir lai a, khawlaia kan nau tawh kha lo nih vang hian ka phone reng mai ka hau reng a, chuan hei finally a rawn peih ve ta mahse kan la hawn loh hlek na chhan hi a vertical extension tur vel hi CSR ah hianin ka dil leh mek a, chu chu kan hmu thei dawn a hriat nei kan nei deuh a, han tih law law loh chuan kan duh dan kha a ni lo ang kan ti deuh a, chutiang chuanin theihpa tawp kan ti a. Tin Lungleiah hian nikumah khanin hei storm drain kha hemi kawrpui zawng zawng hi engineer pakhat ka rawn tir a, e Lunglei khaw chhungah chuan. Estimate kan siam vek a, chu chu M-plan ah kan thun vek a, Ministry ah kan thun a, kumin hian hmuh kan inbeisei em em a, kawr kha khatianga tha tak ka kan han thuam chuan lei min te khatiang zawng zawng kha a awm thei dawnin ka hria a, chu chu LMC te nena tang hoin LMC te kha inveng theuh ah rawn ngaihtuah rawh u ka tia tichuanin kan engineer te nen inbe rawnin chu chu hmasawnna kan nei tin chu bakah chuan nikuma kan thehluh zingah Lunglei Park hi cheng nuai 200 manin chei turin kan ti a, tichuanin chu chu kan hmu vek tawh a pawisa a thawktu tur pawh hi tender pawh an award tawh a, chuvangin Lunglei hi Park hi kan chei mawi dawn a ni tih kha mi lo hriatsak ve leh bawk ula, kut ben te pawh phu ve riauin ka hria hei. Chu bakah chuan hei pay and use toilet an tih hi ih khawila khawilai hmun hrang hrangah hmun li ah hian Lunglei hian kan sa dawn bawk a, changkang deuhin tha deuhin a nghaktu pakhat a in sustain tur a ni a, ih UIDF project reng reng chu ih sms te kan pek a ngai a, state commitment a ngai ta a. Chutah chuanin sustainability a keng tel ta a, tu awmawnin a nghak ang a, eh kan zun man, kan ek man kha a lo a lo la zel ang a tikhan sawrkharah pawh chhiah rawn pek luh chin a nei ang a, ama hlawkna tur nen khatiang ang kha hmun li ah kan sa dawn bawk a ni tih kha kan sawi duh bawk a nih chu. Tichuanin a tawp na lam kan thleng tawng a, ka rilru luahtu leh ka nun ti nuam lo em em tu chu Mizoramah hian ruihhloin min run nasa lutuk a, chuvang chuanin HIV Aids phei kan tam em em a. Hmanni lawkah khan District Aids Prevention leh Control Committee Lunglei kha an thu khawm a, khatan hmuhchhuah khan Aids vei thar kha mi 500 zet an lo awm leh ta a ni. Chutah pawh chuanin an vei dana hi ih 66 point 67 hi hmeichhiat mipatna atanga inkaichhawng an ni a. Tin, a veite 84 point 85 percent hi kum 15 atanga 44 inkar thalai vek an nih chu. A rapthlak hi ka ti em em hei ka chaw ei ti tui lo thin ka ngaihtuah fuh loh phei chuan hman kumah khan Geneva a thu ka han sawi khan i ka haw lamah Barcelona ah Doctors Without Borders ho hi ka hmuh ka han hmu a, hmu turin appointment kan la sa vek a India atangin min lo pe a, chuta ka han ngen chu AIDS dona kawngah hma min lakpui turin ka sawm a, hei tum hnih an lo kal tawh a, hma min lakpui an tum a, hemi kawngah hian chanchin bumi te chauh ni lo MZP te party mi leh sa te NGO zawng zawng te hi thawhpuiah hian ka sawm duh tak meuh meuh chauh a, kan fate hi i veng him ang u, kum 15 in HIV a veina chhan chu hming mawi lo ngaihtuah ngun lo u, a chhan chu naupang khan sex a hman loh vang a ni. Mahnia school naupang chanchin i. Child Rights Commission ho an lo lehna ka hnena an rawn sawi ka rilru tina deuh chu zirtirtu ten an student naupang te te ngaihzawn an ching a, mutpui te an ching an ti. Ka thin hi a rim em em mai a, inrin ai hian POCSO case te hi kan ngah. Women and Child Development Minister ka ni a, Social Welfare Minister ka ni bawk a, chumi vang chuan ka hnenah hian thuthleng hi a tam em em a, an fanu te lo pawngsual te an tam lutuk, pa ho te pawh hi inngaihtuah ngun ro. Chuvang chuan hemi kawngah hian kan harh thar a ngai a, awareness kan neih tam a ngai a, chanchinbu te pawhin min ziah sak tam a ngai a, TV ah te pawhin talk show te hi siam sela sponsor te pawh rawn dil ro kan pe thei. Khatiang chi hrim hrim ho hi awareness hi kan neih tam a ngai em em a ni. Kan nun hi huau huau na lamah ni lo hian a tak na lamah hian kan kal a, ih mawhphurhna citizen tin hian kan nei vek a, Chumi ah chuan ih kan mawhphurhna chhe te hi kan lo hlen chhuah chuan eh hmasawnna ropui tak hi kum khat chhung lek pawhin kan nei thei ang tih kan ring tlat a ni. Hei kan sawrkharah pawh inhriat angin in mi hmuh angin thei patawp piah lam vek hi tu pawh hian kan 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 eng lovin ka hria a, hei tunte hian nizanah pawh drip ka khai leh a electric veng unit ho an lo kal a, Eh, an haw hma deuh hlek, 11 hma deuh hlekin ka drip a zo chiah a, thu chungin ka kawm mai ka khai pah a. Ka tih pah zel a ngai a, chhan chu ka chawlh chuan program dang kha a lo awm zel si a, Aizawlah pawh a ni tho tho a, ina ka awm pawhin e-file a nih loh pawhin file an rawn pawm chho a, a nih loh pawhin ih official meeting inchhungah te ka ko zel a. Khatiang khan kan thawk nasa a ni, a chhan chu thawk chhe bik nih loh vek kan tum Minister zawng zawng hian a tha zawngin kan in el a ni. Chuvang chuan Minister te thawhrim zia chu YouTube ah te pawh hmuh tur tam tak a awm a, in hria a, chutiang zawng zawngah chuanin ih mipui te min support na tel loh chuan engmah kan ti tak tak thei lo a, theih pa tawpin min lo support zel turin leh kan tih dik lohna te kan pen dik lohna tur a awm a nih pawhin ih frank taka hmai chhanah te min rawn hrilh a, phone ah te hian kan welcome em em cheu ni tih hi kan sawi duh bawk a ni. Le, khati zawng kha kan Health Minister Pi Rinpuii thusawi kan ngaihthlak theih te chu a lo ni ta a, thusawi ngaihnawm tak a ni a. Kei chu politics hi ngaihnawm hi ka ti thei khawp mai a chhan chu kan minister te hianin minister kan lo neih tawh zawng zawng te aiin ram hi an vei zawk a, an hmangaih zawk a ni tih hi an tawngkam chhuakah te an che ziaah te hian a lan thin avangin kan ramin hma a sawn lai mek ke a pen chho lai hi a thlirtu zingah a hretu zinga han tel hi a nuam ka ti a chuvang chuan video tam tak kan han rek te pawh hi thenkhat tan chuan a lo hlui tawh mai thei a marawh chu kan ngaihthlak atana tha si pawimawh si hi kan han thlang ve a deuh hlek thin a ni tih te pawh kha min lo hretsak ta ula kan minister kan health minister Pi Rinpuii hi a lo thawk rim an thawk rim vek an thawk rim vek a midang pawh chumi nih rual erawh chuan health Health sector bik hi chu tha thlah ngai thei lo tur tak te zing ami a ni dawn a, chumi piah lamah chuan infrastructure te kan lo la neih that tawk loh zia kha zozai state kan nih hnuah pawh kum sawmli dawn hei kan kum sawmli chho tep tawh a, tun a kumin 2026 hi kan kum sawmlina tur chho te pawh a ni dawn a, chutiang te kan nih tawh rual chuan Hospital tinah mamawh MRI kan tih ang chi te, CT scan kan han tih ang chi te, X-ray kan tih ang chi te hi kan nei tha lo hle a ni tih te pawh hi a hriat the. Chu chu a chhan tam takah chuan department changtu ten kan minister lo neih tawh thin te hianin an hmangaih tawk lem ni aw tih theih tur te pawh a ni a. Chutiang dinhmunah kan din lai chuan vawiinniah hianin kan health minister tha tak mai te kan han nei a, social welfare te, child development te a enkawltu te an han ni bawk a chang chuanin ah an hah lutuk te pawh kha amah pawn a rawn sawi drip khai chung ten kan inkawm a kan tih hlawhtlin loh chuan a lehpekin min nang zel a min hnawh chep zel si a a tih kha hang te pawh kha ngaihtuah chuan a ropui khawp mai a nang leh kei kan ruih thlep mai mai lai hianin theih tawp chhuin hma an lo la a ni tih te pawh kha a kan hriat atan a tha viau ang a kan taksa tan a tha lo tur kan nun kan chan hma phah theihna tur te tia kan buaipui kan van kan van laiin an ni chuan kan dam reina tur te nun awmze nei zawk nun nuam zawk kan neih theihna turin theih tawp an lo chhuah a ni tih te kha han hriat chuanin kan nun te pawh hi siam thatna atana hman phahna tur atana thil tangkai hliah hliah thil pawimawh hliah hliah te pawh an ti a ni tih te kha kan hriat atana tha viau awm e tun tum atan chuan kan video te kha ti zawng kha lo ni leh phawt sela kan video te min lo thlir sak thin avangin lawmthu kan sawi a min lo thlir sak zel turin kan sawm bawk cheu a. Kan sawi ang khan kan ramin hma sawn mek a, chung a hmasawn lai hmel te chu hmuh a, a ke pen rual a kan pen ve theih nan kan politician te kan ti dawn nge ni kan minister te kan mla te theihtawp chhuahin tute pawh ni sela kan tawiawm kan support zel hi ram hmangaihna ram tana kan tih ve theih pawimawh tak pawh a ni awm e. Tuna tan chuan khati zawng kha lo ni phawt rawh se.